Umm thirtute chibai leh vek ule hei vawiinah lo lamah an feh leh dawn a tihian kan inlawm kan chhunzawm leh dawn a chuanin vawiin lama video a rawn tih chhuah te leh a kan hnathawh a rawn tih lan te min lo en sak leh theuh ang a chuanin Hmuhnawm in tih ngei kan beisei dawn a ni. Awle hei thlam kan thleng a hlip sang sang in hlip sang sang ang sofa ber pawh rawn nui hiau nui hiau a. Hei he mi te rawn kan feh dawn a oi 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 e lang chiang rap. Tihianin an chawl phawng a thingpui te an in ang a chuanin nuam dawn em em ni tihian thingpui kan lum mek a hei hna tan hmain hei vawiin chu pasarih bawk kan ni dawn a hei Madari lo nui rawh le nui rawh le thlir tute. Mangkhawng, sazu mangkhawng la hmu lo tan kan hmuh lawk ang che u. Hei ti hianin thlam hi ti hian kan hual chhuah a a an tah an tah tih ila dap in maw an hung chhuak vek a ti hian a kual in maw hei tiang hi mangkhawng a ni a hei tisawn a khat mawi tawkin kan dah a ti hian thlam a sazu lut tur maw ah a lo delh thin a hei hetah hian ti hian. A kua te tak te in ti hian kan siam a chuanin awmzia ah chuanin kan hmuh tir lo ang cheu hei hemi sazu an lo luh khan hei he hemi hi maw khu a a tih kan khu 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 mi khu tah hian kan bat lawk ang aw hei hemi hi hemi a sira in bat hi a a kam lo a vawiin ah chuan hei sazu an la tam em em lo a. Lawk aw kan bat lawk nge. Tikhan tikhan kan bat zo a hei hemi hi maw chuan kan test dawn a ni sazu kha saw lam atang a pawn lam atang khan rawn lut dawn ta a ni maw chuanin hawlh hian kan han hawlh chhin mai ang a hemi hi sazu kha a ni dawn ta a ni a sir atangin kan hawlh ang a saw lai atang sawn a rawn lut dawn a tichuan hemi a thir var a a kang hi a rap thlang a chuan hei hi a ping a chuan heti hian hemi in bat a hi a tla thlang a hei hian a delh mai dawn a ni thing hian maw kan ti chhin ang aw hei ti hian. Tianga aw tikhan sazu kha chu e tal chhuah ngaihna awm lo hei hemi hi inhung vek bawk si a chuan a delh bet a tikhan kan la mai thin a ni hei sazu te hi an inhlei thin em em a thlam chhunga thil pawimawh deuh an dah hi an lo seh chhia in an lo ti ching pen thin a chu chu tihian thlam chhung an luh loh nan mangkhawng kam thin a ni. Tawlh het in tiang khan. Hmm. Hi e. Um um um. Don ni le. Ti mai don ni nakin a aw a. Awle hei kan bung tan tawh dawn a. Chuanin lo mawng lamah chhuk thla dawn a ni. Hian maw. Ka thlir vela. Tiu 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 ru tiu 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 ru tiu tiu Vawi chu ka tal leh khawp ang. Tihian a mawng lamah kan bung dawn a. Eng tak ang maw an lo hi a har dawn nge dawn lo maw. Rul ngan mai a nih kha. Chu sakuh mai thing ri. Bung tan dawn ni khut atang khuan. Tihian kan thlo mek chu nia. Sawm pakhat a ri dawn tawh hma lai chawlh hi an la sawi ri lo re re hei a neitu te khu Thlanga mi nupa pahnih khuan mi hi an dim lo sawk sawk a nia. Ti em em nge ni. Kan kawng an a tawh. Chu sei lo ila chuan e engmah khawi an khel lo mi hin an duat thlawt lo nih hi. Kan tlang mai dawn mi. A nei tupa khan ui hmel a si hma lai chawlh. Today ka ti mai mai ni kha tho be bang hei nuam ve lo. Aw hei ka sawi avangin hmalai kan chawl dawn ta lawm khawp mai tihian chemte an tat leh anga thlam sawn pan anga chuanin thil tam tak kan ti dawn a ni thingpui te kan eng amaw i zai duh mi zai rawh i rawn phuh i rawn tawng nawi reng le. Kha kha pa man bet leh rawh man bet lo chuan englo leh lo a tihan tihan pawm rawh pawm rawh pawm rawh buan rawh bin rawh bin rawh ti rawh kha la tho su zel nia la tho su zel chho ang chho ang ka tin thaw reng chuan e a sawt lo. Tiu riu ti riu tiu tiu Umm thlir kual lawk ang aw khi khi hian an ti kual ang e chhum chu rawn tam leh tawh hle mai. E ball ila ni mai lawm fang hma tai te chu a tui alawm. Le le le. Um. Ai du le kha kha la le mai rawh. Fanghma ei chawk chawk ila ni mai hmalai chawlh chu. E ta tei tam mai hei. Fanghma tai mai mai te chu e. Hring ni tunah hian ti hian nuam dawn khawp mai han ti ngawt ila. A lung a leng lutuk a saw. Lungleng kul chau. Hmalai chawlh fang hma ei kan nei dawn ni. Dan dawn ve la. Maw? Emaw sawi? Kan en ang. Note 15 khat. Ka sawi ka sawi kha sawi lo ilang chuan hmalai chawlh kan nei lo ang. En ani maw? Hei tui dawn lutuk tui dawn tuk. Kan chawl tho a. Oh mam. A channel chhia ka maw na pu lek kha ala en theih ang ka hria. En thei min hek sak ngawt mai. E ti zat kan thawh chuan ka lo chu kan zo sa hei kan bang dawn a chawfak an phun reng an bula bun hi an inawm ka inchhir dawn riau in ka hria lawm te maw Khi pa khi phun peih lutuk phun peih lutuk a ni hi. Le. Inthlung inthlahrung takin ban kan rawt ange. Hei hlo thlawh dan. Ngai lo. Zir tawh pa lo. Kan bak dawn maw tak takin. Kan chau em. Kal chung chung mai kal kual chung chung mai tho hman kun hman mang hlei nem le zai thiam lutuk ka dawn sei ngam lo aw ka chan tu hi tuar i har dawn ngei ka di i sak hmel mawi ka thlirin Hmangaihna chhingmit ngeia min thlir vang hian ka tiam nang che rinawmin lo awm reng la. Le in di chungin aw Tuan em thei dawn lo Samang kan in then chuan Sak hmel mawi le Thian phei dawn a ni Hlimawm thin khawp mai Chawfak bang ta kan thlam lam kan phei nga Ei rawng te kan bawl nga hang te an sawm nga maw. Chuanin chawhnu lamah an thawh chhunzawm leh dawn a ni. Hei le tihian chaw ei kan siam dawn a ei puk puk leh mai dawn ni. Snate khi khi ta khi ka tiffin. Bai saw e tui dawn lutuk tui dawn lutuk kha a rawn la thla tawh a sen kha. Mi hmu reng emaw tia. Chaw chang kha nen tui dawn lutuk tui dawn lutuk. Hei hi Mizo dik takin an chawfun dan a la ni lo deuh. A ni tih ka tum a. Hnah khat chiah a ni. Hnah khat chiah. Lai lutuk a maw? Nia hnah a nih kha lai em tih saw in lo bul ami mi ka thian. Heng an ei leh puk puk mai dawn ni. Tichuan chawhmeh an bun dawn ni. Wow tui dawn tuk rum rum mai hei. Chawlh lai takin hei ruah rawn sur a tlemna zia leh tawh a tih zia khawp mai a ri vung vung mai thli pawh tui dawn lutuk tui dawn tuk khu rum rum mai. Khuar ve reng mai. Awle hei kan bang chho tawh a tlai lam a ni tawh a saw khua rawn dur a saw saw lam saw rawn sur tam ngang mai rawn thlen phei maiin kan bang a hei tar thum leh mi 40 leh tih a ni tawh a tichuanin tihian kan intifel anga in lamah kan haw tawh dawn a ni. Tichuan thlirtute min lo thlir sak thin avang te ah tlawmngai min lo en sak thin avang tein hlawm khawp mai tih kha an rawn sawi a ni. Tichuanin in zavaiin mang tha vek phawt ule.